clear tu te in zavain chibai kan buk le vek a cheu voina chuan Mizo Sunday dress design na tak tak kan clear ho le dona voina chuan Mizo designer te kut chuak Sunday thuam hno nilowin kan Mizo gospel singer meichia te cholnia anin thuam dan an Sunday dress design na tak tak te kan ron pho lang don ani Mizo win gospel singer lar tak tak thiam tak tak tam tak kan neya ma se voin video bi ka chuan an zavain kan ron pho lang seng don lowa Mizo gospel singer chen khatte an Sunday thuam hno design na tak tak te Mizo trans YouTube channel subscriber ten in lo mo thei tu ti in kan ron pho lang ani December tha kan kai chawa kan ruwa omma saper chu Christmas ani Christmas te kan lo nei tial tiala meichia ten kan thinlunga omber chu Sunday dress design ani I Sunday dress design tura ilo lungai thin ani chuan Mizo trans YouTube channel hi lo subscribe la kan Mizo designer te kut chuak Sunday dress design moi tak tak le kan Mizo milarte an Sunday thuam hno design na tak tak in lo copy ve thei turin kan ron chop chuak zel do ne Mizo trans YouTube channel min lo clear subscription awangin kan lom tak mewa kan channela mithar ini chuan subscribe button kha min lo me saka like le comment te po min lo pe ve zel turin kan sombok cheu ani Mizo